October ni 25 lo thleng leh ta a, zirlai 40na zir dawna vawiina kan thupui tur hi leinun hlimna tih a ni. Chhiar tur hi thuhriltu bungkua chang sarih atanga chang sawm a ni a, thuvawn hi bungkua chang sawm a ni a. A sei lo bawk a vawiin chu a bu chhung a chhiar tur leh thuvawn hi a pahnihin chhiar ila tha ang e. Kal la lawm takin i chaw ei la, thinlung hlimin i uain in rawh. Pathianin i thil tihte chu a pawm tawh si a, i silfen te chu var reng se la, i lu pawh hram ngai suh se. Ni hnuaia a pek che i hun engmah lo chhung zawng zawng chuan i nupui i hmangaih hnenah chuan nu nuam takin awm rawh. Chu chu dam chhunga i chanvo leh ni hnuaia i thawhrimna i chanvo chu a ni si a. I kut in tih tur a hmuh piang chu theihtawpin ti rawh. Thlan i kalna turah chuan thil tih tur emaw, remruat tur emaw, hriatna emaw, finna emaw a awm si lo va. Thuvawn ngaithla zui leh nghal ila. I kut in tih tur a hmuh piang chu theihtawpin ti rawh. Thlan i kalna turah chuan thil tih tur emaw, remruat tur emaw, hriatna emaw, finna emaw a awm si lo va. Vawiinah hian thuhriltuin leinun hlimna chungchang a sawi kan zir dawn a. Thuhriltu hian mihringte hi kumhlun tur kan nih loh zia hre chiang a, a vei hle bawk a. Mi zawng zawngin Thih kan hma bak vek a, chuvangin miin a dam chhunga a thawh rah hlim taka a chen tluk a, hlimna leh nuam awm lo tih hi a thupui a ni a. Lai hi hmun dangah te pawh suihna kan hmu tawh nual a ni. Thenkhatna a lut nghal mai la, lawm taka awm tur leh Lan dan uluk tura thurawn. Lawm taka awm tur leh lan dan uluk tura thurawn. Bungkua, chang sarih leh chang riat tiang hian han en nghal ila. Thuhriltu hian mihring dam chhung huna hlu leh tha nia hriat chu ei leh in leh a thawhrimna a rilru a tihnawm hi a ni a. Hei hi Pathian thil pek hlu tak a nih thu min hrilh bawk a, miin a thawhrim rah a seng a, chu thawhrim theihna chu Pathian pek a nih avangin hlim tak a ei a, in mai chu a dam chhunga a tawn theih sang ber niin a ngai a ni. Thuthlung hlui hunah chuan wine hi mihring tilawmtu leh lungngaihna chhawktu anga ngaih a ni thin a. In tam lutuk leh rui khawpa in erawh chu an duh lo hle thung a ni. Wine hi Juda ho Juda hovin chaw a an chhiar zinga pawimawh tak a ni a, nawmchena lam kawkin an hmang lo tih hria ila, chang sarihna Pathianin i thil tih chu a pawm tawh si a tih hi ei leh in leh thawh chhuah theihna te hi Pathian remtihna vanga mihringin a dawn a ni a, chuvang chuan thuhriltu hian Pathian pawm tawh angin a sawi mai niin a ngaih theih a ni. Changriatna i silhfen te chu var reng sela i lu pawh hram ngai suh se tih hi Bible thenkhatah chuan i silhfen chu fai reng sela i lu chu hriak thih mawlh hriak thih mawm rawh tia dah a ni a. Naupang zawk tan chuan hriatthiam awl zawk mah awm e. Thuhriltuin thurawn min pek hlu tak chu incheina leh kan hmel lan dan uluk tura zirtirna a ni a. Thawmhnaw kan inbel dan emaw, kan pawn lam lan dan emaw hian chhung lam nun thui tak a lantir theih chin a awm avangin kan in ulukin inchei danah kan fimkhur leh thin tur a ni. Silhfen var leh hriak inthih hian hlimna leh tha lam a kawk a, chutiang a nih rualin vaivut a thut leh lu hram erawh chuan lungngaihna leh lu sunna lam a kawk thung a. Hmel danglamna tlanga Lal Isua silhfen a lo var ta te, Lal Isua thlan a vantirhkoh silhfen vur anga var kan hriat te, thupuana kan hmuh Hnam tin zinga mipui chhiar sen loh puan var sina tum kau keng te chanchin atang te hian mi thianghlim leh kawr var hi sawi kawp a ni deuh zel tih hi a lang thei a ni. Thanhnihna hian i nupui lakah chuan nuam ti takin awm rawh, bungkua chang kuana. zui leh nghal ila. Nupa nun hlimna hi thil pawimawh tak chhungkaw piah lam thlenga nghawng phak a ni a, thuhriltuin i hun engmah lo a tih hi hun ngaihnepna lam aiin a rei loh thu sawina niin a ngaih theih a. Dam chhunga hlim tak leh nuam taka nun hman tha a tihzia tarlan nan pasalin a nupui laka nuam taka a awm thei tluka ni hlawhthlak a awm chuang lo a tihna niin a lang. Hei hi pasal hnena thurawn a nih rualin nupuite tan pawh thurawn tha tak a ni a ni thei tho awm e. Nupa kawp chawi tha tak nih hi mihringin leia thawhrimna rah a siang ropui tak a ni tih hi a sawi tum niin a hriat a ni. Thuhriltu hian nupa nun pawimawh zia min zirtir a, nupa kar boruak a nawm theihna tur chuan inhmangaih a, Lungawi dun ve lungawi dun ve ve te pawh hi a ngai tih kan hriat a tul a. Nupa inhmangaih tak te chuan he leiah hian vanram nun an chen a, inthlahlel takin chhun leh zan hun an hmang a. Nupa inkawp fuh lo chu pheikhawk tawt bun an suih ang mai hi a ni a, midang hriatpui vak loah hrehawm an tuar ru reng thin. Nupa hlim lo te chuan an dam chhung hrenga intan tirah an inngai a, kan dam chhung hun rei lo te hi intih thinrim nan ni lovin hlim taka len dun nana hmang zawk tur kan ni tih hi hria ila. Nupa boruak hian fate boruak thlengin a hril thui hle a ni tih hriain Pathian duhdan ang taka nupa nun Hmang thei turin Kristian nupa zawng zawng te vawiinah hian kan inchah nghal a ni. Thenhnihna, Taihmak leh thahnem ngaih a pawimawh, Bungkua chang sawmna. Thuhriltu hian thawhrim chungchang a sawi zin em avangin pa taima leh thawkrim tak a ni ngeiin a rinawm a. Hnathawh chungchang leh thawhrimna chungchang vawi tam tak a sawi a. Kuta thawk mai ni lovin rilru pawh nasa taka seng thin mi a ni tih kan hre thei a ni. Thlan tih hi Bible lehlin thenkhatah chuan Sheol tia dah a ni a, chu chu mithi khua tihna a ni. Thuhriltu hian thi hnupiah lama thlarau khawvel sawifiah a tum a tum vak niin a lang lo va, sawifiah vak tur pawh a hre lo mai thei bawk. Mi zawng zawng hi thi hma bak vek kan nih thu leh Thih hnuah chuan kan dam laia hna kan thawh ang te, ngaihtuahna kan sen ang te, hriatna leh finna kan tih te a awm tawh dawn lo, a awm tawh dawn loh thu sawi tum zawk niin a hriat a helaiah hian. Chuvangin kan dam lai ngei hian tih tur kan hmu apiang lawm taka thawh theih hi hlimna leh malsawmna kawng a ni tih hi min hriattir a duh a ni. Thuhriltu hian taima tur leh thawkrim turin min cho nasa hle mai a, i kutin tih i kutin tih tur a hmuh apiang chu theih tawpin ti rawh ti tawp mai a ni. Bible ziak dangah pawh taima tur leh thawkrim tura ringtute min fuihna tam tak hmuh tur a awm a, Leonardo da Vinci-a chuan, Hman loh vanga thir a tui ek thin ang hian awm mai maina hian ngaihtuahna pawh hi a ti khaw lo thin, a ti a. Bible-a Pathian rawngbawltu ropui tak tak kan hmuh te hi koh an nih lai pawha taima tak leh rim taka mahni hna thawktute an ni deuh vek emaw an tih tur a ni a. Kan ram dinhmun hi ngun taka han bih chian chuan mipa aiin hmeichhia hi An taimain an thawk nasa zawk emaw tih tur te pawh a ni ta a, eizawnna hmun hrang hrangah hmeichhia an pung chak hle a, ramthar rawngbawlna hmunah pawh hmeichhia an thahnem tawh zawk emaw tih mai tur a ni. Mipa te tan inenfiah ngai khawp mai a ni. Khawvelah hian tumah kan cham kan cham hlen dawn lo avangin Kan cham chhung hian kan ram leh khawvel tan enge kan pek ve ang a, enge kan hnutchhiah ve ang tih hi kan inzawt fo tur a ni. Thawkrim lova sum hai luh tum te hi sum hai luh tum te hi kan tam ta tulh tulh emaw tih tur te pawh a ni a, ram tan tih aia ram thau sawh tum te pawh kan pung zel niin a lang bawk a ni. US President 35na John F Kennedy-a chuan Ka ram hian enge min tihsak ang ti lovin, ka ram hi enge ka tihsak thei ang kan ti zawk tur a ni, a ti e an ti a. He thu hi ropui hle in ka hria a, hriat reng tlak ni te pawhin ka hria. Hetiang rilru hi pu ve thei hlawm ila a duhawm hle dawn a ni. Kumin Puitling Sunday School ah hian thuthlung thar eng atangin thuthlung hlui khawvel kan zir a, a hun lai khawvel nena inhmeh tak vawiin a inhmeh ve tawh lo pawh awm mai thei bawk a, a bik takin Zu wine chungchanga kan ngaihdan chu inpersan tawh tak, Kohhran mite inthiar fihlimna tura ngaih a ni tawh a ni tih hria ila a tha ang e. A dawt leh chuan Lal Isua tel lo chuan lei malsawmna hian nupa leh chhungkua hlimna min pe thei tak tak lo. Amah tel lo chuan Pathianin a zawm tawh pawh mihringin a then leh thin a, kan kut kawih ngei a, kan lak luh te pawh midang tana malsawmna nih a hnekin midang tana hnawksak nihna mai a ni thei tih hria ila, kan kawppuite tan te, kan chhungkaw tan te leh kan ram tan kan theihna zawng zawnga malsawmna ni turin thawh tum ila, chumi rah chu Lei nun nuam taka kan chenna tur a ni dawn a ni. Lehkha ang kha vawiina kan han en lawk theih dan ni sela, sawiho tur pahnih chhawp chhuah a ni a, hei hi kan chhiar leh ila. Pakhatna chuan Kristian te hian chhiatna ah hian kawr dum aiin kawr var ha ila a inhmeh zawk lo maw? Pahnihna, thatchhiatna hi ram tana hmelma a nih theih dan han sawi teh u. Lehkha ang kha kan en lawk theih dan leh kan inzirtir theih dan ni sela, zirtu zawng zawng leh en lawktute invaiin i hman nuam vek u le.